Kan thlam kha a hrang a nih ka ring. He kan thlam chungchang ka sawi tur hi nikum mai kum sanghnih 23 kuma ka thil tawn kha a ni a. Chutianga keimahni min rawn tibuai zawng leh a rap awm zawng erawh chuan a rawn che hran lo. Mahse thil dang hnu hma erawh a ang lo viau. Ramhuai chetna ngei niin ka hria kei chuan. Lo te kan han vat a, kan han halfai hnu chuan Kangvara thlam nei hmasa pawl nih tum chuan thlam chu kan rel nghal thui a. Kan lo hi a bing deuh hlek a, chutianga han bing em em erawh a ni hran lo. Kan chhaka mite nen kan inkarah hian hlam sawm vel vah loh hi a awm a, chu chu kan bingna chhan a ni mai a. Thlam pawh chu ni hnih kan rel chuan a ruang am tur chu ka zo der mai a, a chung khuh leh a bang bel chu a ni tawh mai. A ni thumnaah chuan a bang pawh chu ka bel zo leh ta a, a chung khuh lo chuan ka haw san ta rih a ni. A tukah chuan chhungkaw lam harsatna avangin ka feh ta lo va, a tuk lehah chuan thlam chung khuh tur chuan ka kal leh ta a. Kan nu pawh thlai chi te a la thlak zawh loh avangin a lo kal ve bawk. Kan va thlen chuan kan thlam inchhun sihneh tuai banpuam tet vel chu thlang lampang nam thlak tura ka tih filawr chin zawngah hian sah chhum pawh ni lo, a her herh chhum ngat hian a lo inherh chhum hmawk mai a. Chhak lama a lawr pawh pahnih lai chu a lo inherh chhawk bawk. Mihring tih chu a ni thei lo hrim hrim. Mihring tha chuan khatiang khan an herh chhawk zo dawn lo tih chu thil lang chiang sa a ni a. A thing herh chhawk ho chu ka phawi a, a dang chuan ka thlak leh ta vek a. A chung pawh chu ka khuh zo hman ta tho a ni. Tlaiah chuan kan hawng leh ta a, kan ri te leh kan fehhawnpui te bulah chuan kan thlam awm dan chu ka han sawi a. Anni ho pawh chuan mak an ti ve khawp mai. Tichuan kar tluan chuan fehin thil danglam em em kan hmu tawh lem lo va. A kar leh thaw tan niah chuan kan feh leh ta a. Kan thlam chu a chung rangva chu a lo pawp hrup mai. Tul thira hawlh pawh hi a ang ka ti viau a. Rangva thar hlak kan hman a ni a. Hmun sawm ve laiah chuan a lo pawp a ni. Misual tute emaw tih pawh chu a nih mai te ka ring deuh a. Ka thin pawh chu a rim ru ve hle a ni. A titu chu hre ngat ila chuan kha tih lai kha chuan ka chhawk duh ngeiin ka ring. Thlam chung pawh chu thlak tawh lem lovin kan ring ta reng tho a. Kan feh chhunzawm mai lo. Buh te a lo to chuan hlo tho turin kan feh chhunzawm leh ta chauh a. Kan feh hmasak ber ni chuan thil mak deuh mai hi kan thlam chuan a lo tawk leh hi a lo ni. Kan thlam chhuat zawng zawng chu a letling zawng hian a lo inphah fel thlap mai a. An va han peiin an va han hman mai mai tak tia phun nuah nuah pah chuan ka phah dik leh ta sawk sawk a. Ka phah zawh chuan hlo te chu ka thlawhsan leh ta a. Tlaia kan hawng chu kan thlam lan theihna laiah chuan ka chawl a. Kan lo atanga minute sawm kal vel hi a niang ka ring. Ka chawlhna kha Kan thlam lam ka zuk en chuan mi pakhat kawr dum vek ha hi a lo vei a lo vei mai a. A chang leh thlam chhungah chuan lutin a lo chhuak leh thin bawk a. Kan thlam min lo suah sam sak thin tu chu a nih ngei ringin ka thlam lamah chuan ka let leh ta a. Kan nu leh kan hawnpui te pawh chuan chu pa vei lai chu an hmu ve vek bawk. Thlam ka zuk thlen chuan a lo awm tawh lo va, hnuhma pawh engmah hmuh tur a lo awm lo. Ka han enkual viau pawh chuan engmah thil fel lo ka hmuh tak lo avangin kan nu te chawlhna lam pan chuan ka chho leh ta a. Ka han thlen chhoh chuan chulai a lo chawl ho chuan i thlen thlak hma deuh khan vau lamah a lut tiin min lo hrilh a. Chu pa khawsa zia chu mak chu kan ti tlang hle mai. Tu tih lah chu kan hre bawk si lo va. Hawn kawng tluan chuan kan sawi zui nak nak a ni. A tukah chuan hlothlo tur bawkin kan feh leh ta a, khua a la ro bawk nen ni chu a sa kher mai. Thlam kan zuk thleng chu a hma ni tlaia ka hmuh miah loh ke thla vel chu a lang thei lai laiah chuan a lo lang chuk mai a. A hma tlaia ka zuk en leh khan engmah kha ka hmu si lo va, a mak chu ka ti ve viau mai. Ke thla atang chuan palian tak erawh a nih hmel loh thung. Kan nu phei chuan a hlau deuh leh nghal a, mahse ka bulah chuan hlau ang chuan a awm duh bik lem lo. A awm dan en chuan a hlau tih erawh a hriat viau thung. Min hmu phak lovah chuan a kal ngam lo hrim hrim a, ka nuih te lam lam chu a ti za leh nghal. Tlaiah chuan kan hawng ve leh ta a, kan chawlhna thinah bawk chuan chaw la in thlam lam chu kan han en a, mahse engmah hmuh chu kan nei ta lem chuang lo. Kan hahdam hnu chuan in lam panin kan kal leh ta a. Hnuhpui kan thlawh chhung chu eng thil danglam mah kan tawk leh ta lo va, hnuhpui kan han thlo zo va. Yma Day te kan han hman zawh chuan Khua a lo fur tawh nen hnuh hram thlawh pawh chu a lo hun leh ta mai a. Hnuh hram thlo tur chuan kan inbuatsaih leh tan ta. Hnuh hram thlo tura kan va feh leh hmasak berah chuan kan thlam chung chu pakhat mah a lo awm ta reng reng lo mai a. Thli in a la nih chu kan ring a. Vau kual vel chu kan han zawng a, thinglerah chuan pakhat chu lo tangin thingkakah chuan a lo invet tlat mai lehnghal. Thli sawi sak chu a ang chiah lo, a dang pawh chu kan hmu ta zel a, a then chu chehbun ang mai chuan rual deuh mai hian a lo bung bawk a. Kan thlam sakna chu sawn tha in ka hre ta a, kan lo luh tan tirah chuan sa in chuta chin chu engmah kan thlam pawh chuan a tawk ta lo a ni. Kan thlam hmun hluiah chuan thlai te chu kan han ti ve leh nain kum tluan chuan engmah chu a to thei miah lo va, mak ve tak chu a ni. Neih chhungi thla. Kan khua tak hi chu sawi lang lo ila, Mizoram chhim tawp a awm kan ni a, Burma leh Bangladesh pawh hi kan hlat lo viau a ni. Naupang te kan nih lai atangin lehkha zirin kan khuai ka chhuahsan a, kan khuaah pawh hian ka awm tlem viau mai. Hetia ka han hrisel tak vak loh hnu hian ka awm tam ve ta deuh chauh a ni. Kan khua ka awm tlem vang hi ni maw? Khaw danga ka awm pawh hian han ngaihna em em pawh hi ka nei ngai lo va, thian tia han sawi tur em em pawh ka nei hran lem lo bawk. Kan in awmna lai hi tlemin a fal deuh a, BCM Pastor Quarter a awm a, chu chu min hnaihtu ber a ni. Kan in ep lamah erawh chuan awm an awm nual thung a, kan awmna a fal hi chu thu hran ni se, ka leng ngai lem lo va, Kan khua ka awm ve lai pawh hian thian kawm tak ngial pawh hian ka chhuak ngai lem lo. A tulah erawh chuan ka chhuak ve zauh zauh reng thung. Bawrhsawmna avanga khaw lama ka han haw hnu pawh hian pawn lam hi chu ka chhuak khat viau mai a. Kum 20 21 khan kan ep chiah awm Pu Lianngha ka fanu neih chhungi chu vanduai thlak tak hian a boral a. Keini ho hi chuan u chhung tih hian kan ko mai thin. Nula senior ve tawh tak hi a ni a, kan inhmu khat nen a damlo tih pawh chu ka lo hre ve lem lo va, a boral thu information a an rawn puan pawh chuan min thawng hle a ni. Kan khua boral chu a ni lo va, Aizawl Civil Hospital a boral a ni. A ruang chu kan khaw lama rawn phurh hawn tur a ni a, ruang nghak chuan kan kal ve a, thian thurualpui tur nei ve ta lo chu ka nu chu ka zui ve a. Zan dar hnih thleng vel chu awmin taksa a chak loh nen, ruang a la awm nen ka nu nen chuan kan hawng leh ta rih a. Kan hawng hnu chuan ka mutthilh a chhuak mai thei lo va, ka nu pawh chuan min mutsan ta a, hmai te ka han phih leh a, chumi hnu chuan mu turin khum lam ka pan a, ka tawngtai zawh hnu chuan ka mu ta a. Lehkhabu rei vak lo chu han chhiarin ka mut chhuak pawh chu a lo kal thuai a. Rei pawh chhiar lo chuan ka dah ta a. U chhungi te in leh kan in hi a inep hle a, zaithawm pawh chu kan hre chiang hle. Zaithawm a that danah chuan an zai tui viau niin a lang a. Ka natna vang nge ka thawm hriat vang chu ni maw, ka mut chhuak pawh chu a reh leh ta daih mai. Youtube lamah hla te chu ka earphone chuan ka han ngaithla a, mahse ka mut chu a chhuak hlei thei ta reng reng lo, ka harh tulh tulh ni mai hian ka hria. Ka pangkham lutuk chu ka inlet kual deuh sek a, ka hla ngaihthlak pawh chuan ka mut chu a tihchhuah theih lem lo avang chuan off tumin ka phone chu ka han hmet eng a, zing lam dar thum chu a lo ri tep tawh a ni. Ka phone chu off in han mai mi chhing vang vang in ka pangkham chu ka han in let leh a. Chutia ka han in let ka han men chuan engtikah mah ka tawn duh loh leh ka theihnghilh ngai tawh loh tur chu ka tawng ta a ni. Ka khum bul tukverh pawn lamah chuan u chhungi ngei mai chu a lo ding reng mai a. Chiang em em mai hian min lo en reng mai bawk. Parda ka zar lem lo avang chuan a lang chiang viau mai a. Hai chi rual a ni lo, u chhungi ngei a ni. Darthlalangah chuan a hmai chu a rawn nawr si a, a hmui te chu a lip tuar mai a, a mitmeng chu a meng lui emaw tih mai tur hian a bial deuh pup mai bawk. T-shirt dum a sen a inziak rang hi a ha a, a kawnga chin hnuai lam erawh chu ka hmu thei lo thung. Ka va hmuh rual rual chuan ka au chhuak nghal thawt a, ka thin chu a phu nghal dup dup mai ni hian ka hria. A hmel pawh chu a ngainat awm loh nasa mai. Thinrim hmel tak chuan min en kur mai a, ka hlau chu inkhuhin ka mai mit chhing nghal. Ka nu te chu ka au nghal chul mai bawk. Chutah engemawn hian min rawn rek ni hian ka hria, u chhungi ngei chu a nih ka ring a. Min rawn rek tu chu han vaisawn tumin ka kut chu ka han vai kual chiam chiam a. Mahse engmah vai fuh chu ka nei lem lo. Ka puan sin te chu ka vai tla phung mai a ni. Ka nu te lah chu an mutui viau ni maw? Thawm an rawn chhuah reng reng lo mai a. Min rektu nia ka hriat pawh chuan min rek ta lem lo. Ka nu te chu han auh chu tum lehin ka aw chu a ring thei ta der lo mai a. Aw chhang ang chauh hian ka aw chu a awm a. Mang chu a ang ve duh khawp mai. Mahse ka rilru lam chu a harhfim vek avang chuan ka rilru chuan ka tawngtai nghal mawlh mawlh mai a. Ka tawngtai zawh chuan ka han tawng chhin a. Ka aw chu a lo chhuak thei ta deuh. Mahse ka la au thei meuh lo va. Rang tak chuan tho lawkin ka room atang chuan ka tlan chhuak nghal a. Ka nu te room lamah chuan luh chhoh tumin ka chho nghal. Kawngka chu an lo kalh leh nghal tap pur chung chuan ka beng deuh pawp pawp a. Ka pa chuan a rawn hawng thuai a, ka tlan lut rang khawp mai, ka tap zawih zawih a. Ka nu chuan min lo kuah nghal a, thil awmzia chu min zawt nghal mawlh mawlh mai bawk. Ka pa pawh chu ka bulah chuan a lo thu ve nghal thuai bawk a. Ka tap nasa lutuk chuan ka thil hmuh pawh chu ka sawi mai thei lo. Chutia tawk fang vel ka chah hnu chuan ka thil hmuh pawh chu ka hrilh thei ta a. Ka han sawi zawh chuan ka nu leh pa pawh chuan dawt a nih an ring lo. Hmeichhia mah ni ila ka dawih lem lo avang hian chutianga ka hlauh chu dawt a nih chu an ring lem lo a ni. Ka nghawng chu a nat deuh thum avangin ka han inentir a. Mak tak mai hian a lo sen kual raih mai. Ka chil lem zawng pawh chuan a na fak fak thei a, chumi zan chu ka nu bulah chuan ka mu a, ka pa erawh sitting room lamah chuan a mu thung. Ka hrawkna chu a reh thei mai lo va, mahse ni hnih a liam leh hnu chuan ka hrawkna pawh chu a reh ve ta a. Ka hrawk a dam zanah chuan keimahin ka mu ve leh tawh a ni. A hlauh chu ka la hlau ang reng a, mahse mi dawihzep tak ka nih lem lo avangin ka mu lui ve ngat a ni. Chumi zan chuan U Chhungi chu ka hmu leh a, kan in piah lamah hian tumah midang an awm tawh lo va, ramhnuai hi a ni nghal deuh mai. Chutiang bawkin kan kawmthlang lam pawh chu ramhnuai chu a ni vek bawk a. Kan tual atang chuan kawng chho hi awmin chu kawng chu in nga vel hian an zawh bawk a. Chu mite khuar inleng hawng chu kan inah chuan an lo chawl kawi a, min rawn kan pah chuan a ni ber. Bathroom chu a ruah loh avangin Pawna barrel kan dahna phenah chuan ka va zung a, thla chu a eng viau mai. Ka zun pah a thlang lam ka zuk hawi chu U Chhungi chuan a hma ka hmu ang chiah khan hmawng zar atang chuan min lo en leh reng mai a. Ka hmu chiang khawp mai. Rang deuha in ha tha nghalin ka tlan lut nghal a, Enge ni? tia min lo zawh chuan U Chhungi kan kawmthlang hmawngah khuan ka hmu tiin ka nu chu ka kuah nghal a, ka pa te pawh chu an va tlan chhuak nghal, mahse engmah chu an va hmu ve lem lo va. Ka nu chuan min ngaihtuah deuh avangin ka patea fanu Hriati chu min riahpui turin a va sawm a, thla hnih lai min riahpui nghe nghe a ni. Ka hrisel loh avang hian ka nu hian min ngaihtuah em em a, khatiang ka tawn atang phei kha chuan min ngaihtuah lehzual a ni. A hnu lam hi chuan ka hmu ta lem lo va, mahse ka hlau aniang, tun thleng hian u chhungi hmel kha ka mitthla ah hian ka la hmu fo a ni. Pu Zaiawna thil tawn. He thil ka sawi tur hi kum riat mi ka nih lai ka thil tawn a ni a, mipa naupang harh ve tak hi ka ni thin. Kan van duai a, ka nu hian kan la naupan deuh laiin pasal dang hi min um san a, Ka pa ho hian kan awm ta ni. Kan unau hi pali kan ni a, a naupang pahnih hi hmeichhia niin a upa pahnih hi mipa kan ni a, kei hi a upa ber dawt ka ni. Ka nuin min kalsan hnu hian ka pa chuan hna thawkin keini chu sikul te kan kal ve a. Sikul kan chawlh chang hi chuan ka pa hnathawhnaah hian kan kal ve mai thin a ni. Leilet zau vak lo hi kan nei ve a, chumi chu ka pa chuan a enkawl chawt mai. Furah buh chingin Thalah hian thlai thar hma chi te chu a ching ve thin a. Exam chawlh lai hi chuan ka pa ho hian kan leiletah chuan kan riak mai thin. Second term kan exam zawh chuan kar hnih lai kan chawl a, ka pa ho chuan kan leiletah chuan kan riak lut leh ta. Ka u Ruata chuan a thiante pahnih a rawn hruai ve a, an chhungte hriatpuina leh phalna thlap a lo riak ve chu an ni. Hnathawk tak tak rual kan la ni lo nen, thlamah te chuan awmin kan infiam nileng thak thak mai zel a. A chang leh kan lei let hnuaia luiah te chuan kan zuk cheng thin bawk. Kan riah luh atanga ni lina ah chuan ka u te chuan luiah chuan chak ai vel an zuk khawr a, an kal vek mai. Ka pum a nawm loh avang chuan ka kal ve peih lo va, thlamah chuan ka lo awm thung. Lui leh thlam hi a inhlat lem lo va, an tawng ri thla lang lang pawh chu ka hre thei vek a ni. Lui an thleng thla tawh tih hriat tak hian an khek rawi rawi pawh chu ka hre thei vek a. Chutia thlama mahni chauha ngawi renga ka mut lai chuan kan thlam luhka han ri that ri chu ka hria a. Kan thlam kawngka lam chu ka hawi phei nghal vat a. Ka chhang chiah chuan kan thlam kawngka bul awng atang chuan min lo bih kur mai a. A lei te chu min rawn chhuah khum zawt zawt a, a kalsawn a, min rawn bih leh thin a. A lei te chu min rawn chhuah khum zawt zawt bawk. I kal ve lo mi, i mawl em mai, lo lut mai mai rawh, ka han tih pawh chuan min chhang duh der lo mai a. Ka va en chian chuan a mit chu a tung deuh hrut hian ka hria a, mahse a hmel erawh chu ka nau Lalruatkim ngei chu a ni bawk si. Chutianga min rawn chhiat khum fo mai chu ka nuam sam lo nen ka thim chu a rim ṭun mai a. Ka pa bula ka sawi tur thu leh ka pa in a vuak tur thu te chu ka han sawi a, ka pa in intih theih a phal ngai lo ka han ti a, mahse min chhang duh lo chuan a tih dan ngai bawk chuan a ti reng tho a, a then uar tulh tulh leh nghal. Nui deuh vur vur hian a lei te chu sei deuh deuh hian a rawn chhuah zawk zawk a, chutianga min chheih buai char char chu ka thinrim chuan a tuar ta lo. Kan thlam thutthleng chuan ka han vawm a, bang chu ka vawm ri phei pawp mai. A tawlh ve dawr hian ka hria, a thinrim ve nge ni? Thlam kawngkhar chu rawn khar lawkin a sawi ri vak vak a, bang te chu a chum ri zawt zawt mai bawk. Thlam hnuai lamah chuan a tlan thla a, thlam hnuai atang chuan hmawlh hian min rawn hawlh leh thin. Thlam chhuat chu ka han keu a, ka nau chu a lo thu tung ut a, min lo en kar mai. A mit te chu engtin tin emaw ti kualin a ti pual ru ru mai bawk a, min rawn hawlh leh zauh thin bawk. Mahse, ka nauina min tih theihah chuan ka ngaih avangin ka hlau lem lo va, ka ning viau zawk a ni. Ka pa bula ka sawi tur thu chuan ka vo ve chhen bawk a, peih lo tak chuan ka han tho chhuak a. Ka hnek dawn che i ninawm lutuk tih pah chuan pawn lamah chuan ka chhuak ta a. Thlam hnuai lam chu ka han pan a, ka zuk thlen chuan ka nau chu a lo awm tawh hauh lo. Biru duh suh ka hnek dawn tho tho che ka han ti lang lang a, mahse min chhang miah lo. Thlam sira ka pa bungraw dah khawmna ah te chuan a biru a nih ringin ka va en a, mahse chutah pawh chuan hmuh tur reng reng a lo awm lo. Thlam bul vela bihruk theihna awm lai te chu ka han en kual a, Lo chhuak rawh tiin ka au pah reng bawk. Thingah te chuan a lawn a nih ka ring a, Thingkung te chu ka bih uluk hle a, mahse ka hmu chuang der lo. Thlam hnuai lam ka pan lai chuan thlam kawt chhak lamah chhovin thlam chhungah a lut a nih chu ka ring a. Thlam chhungah chuan ka lut leh a, mahse ka nau chu hmuh tur reng reng a lo awm chuang lo. Mak chu ka ti ve khawp mai. Ka nau a ni lo a niang a tih te chu ka ngaihtuah thleng chho va, ka hmul thi te pawh chu a ding nghal sung sung mai. Ka khur zawih zawih bawk a. Thlam nam thlak atang chuan ka u te chu ka han au ta vak vak a, mahse tumah chu an eih thei der lo mai. Ka tap deuh pur tawh mai a, ka han au leh chuan ka u chuan a rawn ei ta loh mai. Lo chho tawh ru tap aw tiau chuan ka han ti a, ka pa hauh an hlau ve nen an rawn tlan chho hawng ta a. Thlam pawh chu an lo thleng hma viau mai. Ka tap deuh pur min han hmuh chuan ka u chuan enga ti nge tiin min zawt nghal a. Mahse engmah sawi lo chuan ka tap vak vak a, an ngawi thap hlawm mai. Ka tap pawh chu rei lovah chuan ka bang ve thei ta a. Ka thil hlauh chu ka han hrilh chuan ka u chuan i naute chu kan bulah an awm char char alawm, a va mak ve a han tih chuan kan vai mai chuan kan hlau ta a. Ka pa hnathawhna lamah chuan kan tlan chho ta hlawm a ni. Hemi ni hian ka pa hian tuikawng chu a siam tha a, a awmna thleng chuan kan tlan chho thleng thak a ni. Ka pa chuan kan chhoh chhan te min han zawh chuan kan hrilh ta vek a, a bulah chuan kan awm nileng ve ta thak a ni. Mahse, kan riah chhung chuan kha nu kha kan hmu nawn tawh lem lo va ni.